Hei hun hmasa lampangah khanin Zorama chhiatna lo thleng tur mi hrang hrangin an lo hmuh lawk dan te, tin China ral lian chungchang te ka rawn chhiar a, lehkha ziak kan chhiar thiam lo tiin thuhmaah pawh ka rawn nei a nih kha. Chumi chung chung chuan min lo ngaihthlak sak a, fakna te Aw ka te in rawn nei a, inchungah ka lawm a. Amaherawh chu sawi ang khanin lehkha ziak hi kan chhiar thiam lo va. Amaherawh chu hei tunlai thil thleng hrang hrang te han ngaihtuah hianin tam tak chuanin khang an sawi lawk te kha a thleng dik chho a ni lo maw tiin rilru te kan siam chho a, kan ngaihtuahna te a kal thui hlawm a ni. Chumi ni vang chuanin hei Facebook ah te an thil ziah te. Kan han hai chhuak a, ka rawn chhiar leh anga milo ngaihthlak sak leh kan han beisei a ni. A hrang hrang a nih avangin a inzawm lo deuh nuai mai thei a, khang kha min lo hrethiam hram hram turin ngaithlatute kan han ngen hmasa cheu a ni. Pakhatnaah hianin Mizoram lirnghing lo thleng tur tiin thupui a rawn dah a. Mizoram lirnghing lo thleng tur hi Zawlnei Ar Thantluanga Lunglei leh Darthangpui ten an hmu a. Ar Thantluanga chuan Mizoram tawrhna rapthlak lo thleng tur leh Mizoram thianghlim lo ding tur tiin kum 2006 khan a bu in a chhuah a. India leh China indo Mizoram chhunga lo thleng tur leh lirnghing hi thuah hnih angin a sawi ve ve a ni. Lirnghing hi a sawi hmasa a, Aizawl khawpui chhiat nasat dan tur a sawi ve bawk. Ar Thantluanga chuan kum 2000 March ni sarih zana ka mangah chuan tia tanin lirnghing a hmuh dan chu a ram pumpui mai chu a lo nghing ta mai a, leilung leh thing leh mau chawpin thlipui nasa em emin nghaisak ni awm tak hian a inherh tup tup mai ang deuh hian Mak leh rapthlak ka ti hle mai. Chu chu ka sawi thiam dan tawk chu a ni mai. Chutah chuan Aizawl khawpui min hmuh tir a, thil awm dan chu sawi thiam a harsa khawp mai. Maupui hmun atan lo kan vat a, kha tak takin thing a ding zeuh zeuh a, mau erawh a tlu mam vek tawh ang deuh hi a ni. Aizawl pawh a ang tawh lo. Mihring lua leh tlakin a awm tawh lova, tin, lirnghing Min hrem hnuin hri in a zui leh dawn. Hetiang karah hian Pathian thuthlunga awmte chu Pathianin a chhan him dawn a ni, a ti a. Darthangpui chuan ti a sa a, Linghing kan ram a lo thleng tur min hmuh tir a, Aizawl veng pahnih phei chu a veng hming chu ka sawi lo vang a, an lo chhe nasa lutuk a, tumah inbawisawma inṭampui tur chuang pawh an awm lo va. Scientist thiam Doctor Lalliana Mualchin te chuan Richard Scale 12 thleng thei hialin a sawi a, Japan ram hlinghling kha scale riat ai tam deuh chauh a ni a, khati khawp khan a chhia a, kan rama nghing tur ka hmuh chu scale sawm ai hniam lo a ni. Lalpa, heti em em hi chuan kan ramah then tir suh tih hi ka tawngtaina tam tak chu a ni. Aizawlah inding pheuh pheuh ka hmu a, Sawngte saw tiin ka zawt a, Ka luah in te an ni tiin Lalpan min hrilh a, a ti bawk. Thulakna hi LH Vision va phai chhunzawm zel ang. Ar Thantluanga chuan lirnghing leh hripui a sawi bakah kum 2000 August ni sawm pakaw zana ka mumangah chuan ti atanin India hi kil thum atangin an do rawn a, Mizo, Mizoram hmar leh thlang lam saw indona khu hian a bawh mup mup mai a. Motor ruakah hian mi sawm hi kan lo chuang a. Kan hma lam atang chuan Communist China sipai panga hi an lo kal phei a. Ka hma chiah an lo thlen chuan an chemte an phawi a, min vih an tum a. Ka hlau lutuk a, Mizo ka lo ti ringawt mai a. Ka ding lama thu hmeichhia chuan Mizo tih hi himna asin a lo ti a. Communist China sorkar leh Burma sorkarin inremna thuthlung an lo nei nghet tawhin tih danglam rual a ni tawh si lo va. Musalman sorkar tang rualin India hi an do rawn a. Khawchhak lam atangin Communist China in a do bawk anga India ram chuan a chhiat phah dawn a ni. Chumi hun tak chu ni Pathianin Mizoram min lak chhuah hun tur chu. Chuta tang chuan independent mahnia ro inrelin kan awm tawh dawn a ni. Mizoram thar luah tur hian mihring kan tlem hle dawn a, Pathian thuthlung a awmte chauh lo chuan he Mizoram thar hi an luah hek lovang, inchhira simte tan chauh hun a la awm a ni, a ti a ni. Tichuan hei a hnuaiah hian tiang hian an ziah chhunzawm leh a, kan chhiar leh ange. Ar Thantluanga Ar Thantluang hi Lunglei Farm venga cheng a ni a, kum sangzakua sawmrukah khan Luse, China ramri awmte zawn chhuah tumin Champhai lam atangin Tidimah a lut chho a, Mandalay atangin Lusu mel zahnih lai a awm chu a thleng a, China ram chhungah mel 70 dawn lai han lutin Lusu-ah bawk a kir leh a, hmanlai thil chhuimi hnen atangin Luse hnamte chu Burma Lalpa Siampa Hranga chuan tih luihna in kulhsa turin a hruai thla vek a ni tih a hre ta a, ngun takin vawi thum a hel chhuak a ni. Chinwiin lui rawn zawhin Kawlphai Khampatah a lo kal a, a kal lai chuan Khampat bung zarin a awh chin chu ṭing khat hmun zan a tling ang tiin a ziak a ni. Zawlnei thupuan bakah Sorkar pawhin kan rama lirnghing lo awm tur atan hian inralrina thu a puang nasa a. Disaster Management Committee te siamin hmun tam takah training te nei a ni a. Khawpuiah te phei chuan practical a zirin mock drill exercise te pawh neih thin a ni. Lirnghing hma lo inbuatsaih lawk dan tur te pawh a theih ang anga inzirtir a ni a. Himna tak tak erawh chu Meipuia pai luh pawha chhan him theitu Pathiana innghah hi a ni. He hlirnghing chungchang thuah hian Serchhip Sailiankawn atang khuan Thenzawl lamah chhukin lei hnuaiah leikak zaupui mai hi a awm zui ni tih hmuh chhuah a ni a. Chu chuan chhim lam hi lirnghingah ti nep deuh thei tura rin a ni. He thil hi zawlnei Ngaihkhama Zonawna fapa Ruala lungkhua mi chuan lawk a, hei hi an hming leh an veng hi ka chhiar sual angem aw, an ziah dan ang ang hianin ka chhiar a, eng H A I H ngaih a nia, a rawn ziah dan chuan chuan a khaw hming hi Ruala lung tih a ni bawk a, Rual lung tih ni awm tak ni te khan ka hria amaherawh chu keimah hian ka lo hriat sual te pawh a ni ang a, hemi khua hi a awm ngei te pawh a ni thei a ni. Ruala lungkhua mi chuan inlarna a hmuh vawi thumna August ni 30 sang khat zakua 62 zirtawp nia hmuhah chuan Zoram hi lo bung hmuaiin a hmu a ni. Tunah hian a thla la reng turin khawl an dah a, Kum khatah vawi hnih an en a, thil danglam a awm em tih an zir reng a ni. A thlalak pawh projector a en theihin a awm a ni. Kan ram hian engtiang takin nge chhiatna rapthlak kan tawh anga, he thil hi a thlen meuh chuan Sodom leh Gomorrah hremna ai khan a nep bik dawn em ni? Kan suam an hmu tlak reng kan ni tiin a rawn ziak a ni. Thungaihnawm huang a mi ni a, Facebook group a mi a ni. Tichuanin a dawt leh hianin ih kan chhiar chhung zawm leng a, a thupui tah hian a rawn ziak chiah lo a, amaherawh chu inlarna eh a nih hmel a, Suak Chhawna, Pastor Chhawna, 1988 atanga 1977 tiin a rawn ziak a ni. Aw kan inzep leh lawk ang a, nichina khaw hming kan tih kha keiman ka hriat pawlh zawk niin kan hria, rual lung leh ruala lung khua hi awm ve ve niin ka hria, kha kha ka rawn zep leh lawk a nih chu, in mi hriat thiamna ka rawn ngen leh a ni, kan chhiar chhunzawm ang. Inlarna hi a bua siam niin vawi sawm lai chhut nawn a ni tawh a, kum 1934 atang hmu tanin kum 1975 kha A hmuh hnuhnun ber a ni a, a thil hmuh hi a tama hrilhfiah dan pawh a inang lo thei viau mai a. A thupuan leh hrilh lawk te hi a thleng dik tam tak a awm tawhin a la thleng dik mek zel bawk a. Chung zinga kan ram awm dan tur leh rorelna inthlak dan tur symbol a rawn sawi a, a la dik zel a, chungte chu han tar lang ila. Symbol Pakhatna, Sai, Mizo Union, pahnihna, Sakei Baknei, mnf, pathumna, Arpa, MPC, palina, Kutphah, MPCC, pangana, Arsi, mnf, parukna, Kut Number, MPCC, pasarihna, Ball Mum Ang, Mihlim ho. Heng hi a lo thlen tawh dan a ni a, a hnuhnung ber tih loh hi chu a sawi dan indawtin a thleng dik vek tawh a ni. Hetiang ang hian Evan Jesse Muansanga hnenah a rawn hriat tir leh a. Hetiang hian kum 1967 khan Champhai Vengthlanga a sawi a ni. Hun khatna Hun khatna changtu rorelna chu Zoram tan hmasawnna rahbi a siam lai takin khawthlang lam finna hmanga chim ral a ni ang a, a ding chhuak tawh lovang a ti a. Pastor chhawrna inlarna kan han en chuan hun khat a neitu chu Mizo Union a ni tih a hriat thei ta a. Mizo Union hruaitute chu Central Congress hruaituten an lo hmin a, Congress-ah a inchhung luk ta a, khawthlang finna hmanga chim ral an lo ni ta a, sai symbol chu hmuh tur a awm ta lo a ni. Hun hnihna, Hun hnihna changte chuan a rilṭam a tuar lo va, a ei buan buan anga ama hote pawh a phin darh vek anga then dahna a thleng ang. Tin, chu rorelna chu rei lo te ah a tawp ang, a ti a. Tichuan hun hnihna neitu chu Sakei symbol mnf a ni tih a hriat leh a. Pu Chhawna inlarna ah khan sakei lian ber te khan a te te kha a lo seh a, a thing per pheng phung mai a ni tiin a sawi a. Pu Laldenga hun lai kha niin a lang. Inrenna a lo awm a, an lo chhuah a, lalna an chan khan relote kum hnih vel lekah a tla leh ta a nih kha. Hun thumna Hun thumna changtu chuan thil fel takin ruahmanna a nei anga, Zoram chuan an zui dum dum anga, nimahsela indona Mizo leh Mizo inthahna thlentu a ni anga, Beram no aiah sakei bak nei, Thuro aiah rul rial, Farthing aiah buara leh lenthling a lo awm ta tiin Zoram chuan zui tlakah an ngai lova. An lo tinsan ta a, an ding chhuak tawh lovang, a ti. Hun thumna changtu hi Pu Chhawna inlarnaah chuan arpa lian em em mai hi khuang duh lo hian a lo kal nguk nguk mai a, tiin a sawi a. Tin, kan ramin Bible hum a thlauh ta mai a, thu hi a chanve chauh a dik a, a chanve dang a dik leh thin lova. Beram note aiah sakei bak nei, Thu ro lungleng aiah rul rial, far thing aiah bua leh len hling a lo awm ta a, tiin a sawi ve bawk a. A hrilhtu hi mi thuhmun a ni tih hriat theih a ni. He hunah hian Special Force an lo chhuak a, lehlamah mnf volunteer an awm bawk a, volunteer ho hian chhak lamah kan kal chuan thlang lamah kal ula, Chhim lamah kan kal chuan hmar lamah kal an kal tih ang chu an ti a. Thu dik sawi ngam loh hun, Bible hum thlauh hun a lo thleng ta a ni. Tin, kan hriat tur pakhat chu mnf aiin PC an sawrkar hmasa a, mahse PC symbol arpa aiin mnf symbol symbol sakei a piang hmasa a ni tih hi. Tichuan, Zoram chuan zui tlakah an ngai ta lova. Tih angin arpa symbol hmuh tur a awm ta lo a ni. Ka chhiar bah deuh nuai leh zual mai a helai hi chu. Hun lihna Hun lihna changtu chuan Pathian hming chu a la mang a. Mahsela a sam leh khawthlang finna sam a insuih tlin a insuih fin tlat avangin malsawmna tam tak pawh khawthlang sawrkar atang chuan a lo lut reng a. Mahse hun lihna changtu khan Pathian aia chung ring lo mite malsawmna chu a thlan zawk avangin a hun lai hian retheihte tan ṭahna a ni a, rilṭamte tan ruk tur pawh an hmu zo lo va, milian leh hausa zawkin dawhkan aṭangin an ru zo zel a, chuvangin mipui rilṭam chuan an hawisan ta a, a ti a. Pastor chhawna thupuan kan en chuan kum sarih Inchher chuan chhunga in luh avangin mi tha in hre lovang a, mi sual pawh in hre lovang. Mi dik in hre lovang a, mi sual pawh in la hre lovang. Mi dik in hre lovang a, mi dik lo pawh in hre lovang. Puan tet sinin ruk an ru lovang a, kawr sut ha ten ruk an ru ang. Rawkna leh kut dik lovin A man dawn cheu a ni e. Tia a sawi tawh angin arpa chanchin a sawi zawhah kut bawr lian em em mai hi a phar eng pup mai a tiin a sawi leh a. Kut symbol neitu chu Congress tih kan hria a, he hun changtu hian Pathian hming a lam anga a tih angin he huna CM khan thu a sawi a, thu a sawi a, a sawi tel deuh ziah a sawi tel deuh ziah chu Pathian nung bia tih thu kha a ni a. Mahse, ringlo mite malsawmna Pathian aia than zawk avangin milian leh hausa zawk ten dawhkan atanga ruk ruk na kut dik lo chuan kan ram chu min man ta a ni. Tichuan, hun lihna symbol palina chu a thleng dik vek tawh a ni. Hun ngana, Hun ngana changtu chuan Zoram tan nasa takin hna a thawk ang a, Zoram chuan beiseina nen a zui dul dul ang a, ram dang atanga hausakna pawh a la lut zel ang a, mahse a, mahse malsawmna chu a hmang thiam lo vang. Phuba lak nan leh intih ropuina atan a hman avangin Zoram chu hun ruk thimah a hruai lut ang a, Chu tak chu tla leh hat thianna a thlen ang, a ti a. Pu Chhawna inlahna ah chuan Zoram pangana Pu Chhawna inlahna ah chuan symbol pangana turin varparh arsi eng em em hi a lo chhuak a, a ti a. Arsi symbol neitu chu mnf a ni a. Hna nasa takin a thawk ang, a tih angin an sawrkar hun kum sawm 1998 atanga 2008 Chhung khan kawng an lai nasa em em a, ram dang atangin hausakna an la lut ang a tih angin World Bank leh World Bank sum leh mau tam atang khan Trumpuina Bufako an tih kha a la lut tam em em a, a hmang thiam lovang a tih angin a hmang thiam lo ta ngei a, department hrang hrangah sem a nih tak kha. Chuvangin kan ram chu hun ruk thimah hruai luhin kan lo awm ta a ni. Aw, sawi tawh angin heng hi keimah rilru awm chhuak a ni lova, ih Facebook a a rawn dah ka rawn chhiar chhuah mai a ni a, sorkar hmasa te han demna keiin ka demna thu a ni lo intih kha ih kan lo hre hram hram dawn nia. Hun rukna, Rorelna thim thu a nih hun ruk rorelna leh hun ngana rorelna infin chuan Zoram hi a tingmang ang leh zual ang a. Chuta tang chuan khawvar hun sarih nghak chuan Zoram chu a ngawi thup ang a, mang anna au thawm chuan Pathian Lalthutthleng a thleng ang a, Lalpa chuan Zoram tana inbuatsaihna khawvar chu a lo thleng tawh ang, a ti a. Pu Chhawna inlahna symbol parukna lo lang tura sawi dan chu arsi chanchin a sawi zawh khan mipui chuan kal kan han siam leh a, chu chuan lung a ti leng em em mai a. Kan kutah chuan Dal rual kan ni lo tih hi number in kan keng fur mai a, kute number chu tu ta mah tha bik leh chhe bik a awm lo va. Tichuan, kute number keng neitu chu Congress chu dan rual kan ni lo a tih angin a tih atangin mla sawmliah 32 lai mai thlantlin an ni a, kute number ken pawh nuai khat a ni tih a lo hriat thei ta a. Tichuan, hun rukna, symbol rukna, kuta number ken number parukna, nuai khat, zaruk sawmruk paruk hun thimah kan ram chu a lo lut ta a. Hemi hun chhung hian thim rap thlak tak chhungkua inthen darhna thlentu mihring number neihna tur chhinchhiahna kum sang ni 13 atang khan a lo chhuak ta a. Chhungkaw tam takin manganna leh Ha thial kan tuar ta a nih hi. A rawn ziak kual duah mai a, ka chhiar thiam lo lehzual hle mai. Hun sarihna. Hun sarih neitu chuan Pathian duhlai a ni ang a, hun sarihna neitu chu Pathian duhlai a ni ang a, chu rorelnaah chuan Mizoram zawng zawng chu kan intuk tlang tawh ang. Lalpa tlang thianghlim chu He kan Zoram ngeiah hian kan cheng tawh ang. In itsikna a bo vanga thenawm khawvengte malsawmna kan ni theuh tawh ang a. Sorkar danga ho sorkar dang hosakna ang tho khan kan ram a awm avangin chung hosakna eitu chuan a hai chhuak ang a. Ram dang neituten ram dangten Mizoram hosakna chu an la tem ve ang. Chutah chuan Zoram Mizoram, Mizo ta a nih zia a lang tawh ang, tiin a puang a. Pastor chhawna inlarna ah kut number kenga a sawi zawh a, a sawi hmasak ber leh chu ball mum ang mai lian em em mai hi sang tak maiah hian a thlawk eng zur zur mai a. A kalna hnuah chuan kawngpui hi a zam eng ruah mai a. Ball neitu chuan Israel Babylon kalsan la sal chhuak in ni hlim rawh u, Zoram lungrualin Kawng engah kal rawh u, a han ti a. Zoramah chuan hnam nirpui a lo nghing ta a, chhim leh hmar kan nghing dul dul mai a, tiin a sawi a. Aw khati zawng kha a ni leh a, ih kan ngaihdan leh khalai an lo chhui dan te pawh kha a inang em tih te pawh kha kan rilru kan ngaihtuahnaah chuan ih a awm awm e. Tichuan hei thim thuahhnih leh Zoram thar sawitu zawlnei te An sawi dan tlangpui kaih tawi tih bi chhuana ziah a ni a, hemi chu a ziaktu a rawn tarlang nghe nghe a hei bi chhuana tiin hei pawh thu ngaihnawm huang a mi tho Facebook group a mi tho a ni. Pakhatna dar phawk a sawi Nakinah chuan mi zawng zawng thih zawhna a thleng ang a, chuta thi ve lo chu an nuam em em tawh ang. Mi zawng zawng thih zawh vekna a tih hi Pathian thlan loh te zawng zawng tihna a ni. Nova dam laia mi ang khan Pathian pawhin Nova hnenah khan tisa zawng zawng tawpna a ti. Mahse, keini ngaih angin tisa zawng zawng chu an tawp miah si loh kha. A thlan ve loh zawng zawng an tawp a, a thlan te chauh Noah te chhung chauh an kal tlang a nih kha. Kha tuilet thim chhah mup hnuaiah khan chuvangin thim thuah hnihna a hnuaiah hian Lalpa thlan loh zawng zawng chu an thi vek dawn a, Lalpa thlan te chauhin an pal tlang ang. Tichuan, Zoram khawvar, Zoram khawvar hunah nuam em emin a awm tawh dawn a ni. Zawlnei Darphawka'n mingo lo kal tur thu kha a lo sawi lawk dik thlap bawk angin nakinah chuan mi zawng zawng thih zawhna a lo thleng ang a, chuta thi ve lo chu an nuam em em tawh ang a tih pawh hi a lo thleng dik leh ngei dawn a ni. Ama duh thua sawi ngawt a ni lo a, Lalpa sawi tir a ni si a. Pahnihna, Pastor chhawn a sawi. Pastor chhawn a pawhin heti hian a sawi bawk, He hunah hian kan ram chuan hmai fel tak hmel li a nei tawh ang. Khawthlang diarkhim leh khawchhak diarkhim hnuaiah kan ram a lut ngei nga dawn a, chumi niah chuan kan ram hmun hmel fel liah pu in a tal chhuak dawn tih ka nghak reng a ni. Zoram, i ke chu Lalpa chungah nghat tlat rawh. Lirnghing tur tih hian a sawi bawk a, chuti tak chuan i ram en rawh tih hi ka thinlungah a lo lut a. Ka han en a, engmah ka hmu lo va, rei vak loah chuan palian em em mai hi a lo bungbu vuah mai a, a han ding ngil a, thinglerah hian Thingler hian a phak lo va, Zoram i tuar tur lirpui a lo nghing dawn tiin a au a, tichuan chhum dum hi a lo hniam ruai ruai a. Kan ramah chuan lirnghing lir nghing ta chiam mai a, kan ram mipui mang ang chuan mahni khua mahni khua lo kan pan mur mur a, a lo nghing zual zel a, rorelna mai rorelna maicham a chawl thuap mai a, rilṭamin kan vak nuai nuai mai a Tiin pathumna zawlnei sai Saikhuma, Saikhum nge Saikhuma tih hian an lam thin aw. Khawchhak lam atangin hnam kawlh an lo kal anga, in ui leh ar ei theih thil zawng zawng an ei buan buan ang. Sakhua, sakhaw nei lo an nih avangin eng nahpui sak an nei lo vanga, in hmeichhia te an pawngsual mai mai dawn a ni. Nimahsela, Lalpa inghat tlattute chuan lo hlau suh u. An ti pawi lo ang chu kan ram thian faitute an ni e. Palina, Pu Chawng khupa. Ngawi teh u, nizan chu ka mumang niin ka hria, thenkhat chuan inlarna an ti ang. Khawchhak lam atangin hian zawng hmaisen hi lei vang dapin an lo chhuk tla chiam mai a, an vir em em a, ei tur reng reng hi an ei duak mai a, ka kuta ei tur ka ken pawh min dil zel mai a. Pangana, Pastor Dar Awia. Sai chhih chhuah hian indona rapthlak tak a la thleng ang a, sai chhih chhuah hi thisenin a bual dawn a ni. Chhim tuipui kam sai chhih chhuah hi mi entir a, a kam thing zawng zawng chu a lo kawlh zo vek a, bawm te, silai te a kah avang a ni. Mi ruang leh thisen chu a lo awm put mai a, rapthlak a ti em em a, Sangauah zip kawng an la lai ang, supply centre pawh a awm bawk ang, Sangau atangin sai sih chhuah chu kawngin a chhun ang a, Haka atangin a rawn thleng ve ang. Chutichuan hei hi hre rawh u, Sangau leh sai sih chhuahah sipai a lo awm chuan ni inchhiar ni inchhiar la ni tam i chhiar hman lovang, indo a ni nghal ang. Aw Zoram, i Pathian tawk turin inpeih rawh. Parukna Pu Vawm Phunga In vela hnamte hi ka insual tir anga nangni chu ka hung chhuak dawn cheu a ni. Chutichuan hnam thar ka lak chhuah dan in ni si a. In ai hnam ropui zawk pawh in chhang dotu ah ka hmang mai thei e. Pasarihna Sawn Sawnniara thupuan, S-E-O-N Sawn N-E-A-R-a thupuan, ka chhiar dik lo mai thei kha kha min lo hrethiam ru aw. Mizoram Independent hmuh hun tur chu ram pathum India, Burma, East Pakistan Mizo te inzawmkhawmin zalenna an sual hunah a ni ang. Pakhatna te ah a rawn then a. Tampuitu leh flag Tunpuitu sorkar chu lukhum hring arsi sen bel a ni ang. Pahnihna te, ram pathum, India, Burma leh Bangladesh te lam lianin a pawh vek ang a, indopui a lo thleng ang. Pathumna, ringtu ni si piang thar lo te chu Pathianin a thliar dawn a, thil rapthlak tak a la thleng dawn a ni. Taksa leh thlarau mi tam tak chungah a thleng ang a thleng ang. Piang thar lo chu Lalpan a hum lovang. Hei hi Zofate chunga thleng tur a ni. Palina, Zofate zingah hotu leh hruaitu nih tur chuan mi piangthar a ni tur a ni. Mi piangthar lo chuan ram leh hnam an hruai thei lo vang. Pangana, He thuchah hi Zohnahthlak zinga puang turin Lalpan mi tir avangin ka puang a ni. Mi tam tak piangthar lote thi tur chu mi hmuh tir a, ka lung a chhia a, ka tap zawih zawih a. Chutah, En rawh le, a ti a, ka han en a. A makin a ropui em avangin val lam en enin ka tap ta. Ram tina awm Zofate kan inkhawm hun tur chu hun danglam tak a ni dawn. Mi tam tak tan lawmna, mi tam tak tan lungchhiatna a lo la thleng dawn a ni. Pariatna ke Thansiama hmun tha. Nakinah chuan China ral a lo lian anga lui luana mumal nei lo ang hian An lo thawk ang. Zoram chu an han thlir anga China ho chuan Mizo te chu an ngaihtuahawm lo, Communist an ni e, zirtirna ngai lo an ti ang. Mahse, anni Communist zirtirna leh keini zirtirna a inang si lo. Communist ang deuhin min ngai a ni. China hian reilote min dawp anga min kalsan leh ang. China sorkar hi Mizoram Independent kawng rawn hawngtu tur an ni. In fate leh intute hi Zoram thar chentu turte an ni ang. Mizoram hi kawng tha hlirin a kal pawh vek ang. Tawi tlanga khawmvar tui an laih chhuah hunah chuan Dingbawi khu a kang ang. Dingbawi khu a kang ang. Tah chuan Dikbawi tih ni awm tak a ni. Kan chhiar sual mai thei bawk a, Dikbawi ning kan hre ringawt a. Hmun. Tah chuan hmansen rual lovin an hawng ang. Hmun tha a Pu Kethansiama fate nupa Pu Awia kum 81 leh Pi Khumi kum 74 te December ni ruk 2014 a ka kawmna Zawlnei Thanchhuma thusawi thenkhat hi min lo hrilh bawk a, hetiang te hi an ni. Khawdur thuah hnihna chu chhim lam atangin a lo let ang a. Kawngpui dunga veivut ang hian Aizawl khawpui a vaivut vek ang. Zoram Rally-ah rial tla a chin deuh ang. Kum khelh kawn, chhingchhip leh hualtu inrina ah hian lungalh thei an lai chhuak ang a, thim chhah zualna chu thim tak a ni ang, ni hnih emaw ni thum emaw a ni ang, a chhah zual lai tak chu. Lalpa ring tak tak te chuan hlau reng reng suh u, im him vek ang. A thim zualpui chhungah chuan ram hnuaiah te kan tlan lut ang a, changel bul leh Kham karah te, hnah nem te kan ring ang, mahse lungawi takin tui ti takin kan ei ang a, kan that pui ang. Ramhnuaiah Thingbul pakhat pawh bel ila, Lalpa mite chu kan him ang, Lalpa mi ni lo chu an thi tho vang. Pakuana James Lalramliana sawi. James a sawi dan chuan kan ramah thim thuah hnihna a lo thlen hmain thlarau lama harhna nasa tak a thleng ang a, chumi zawhah chuan thim thuah hnihna a lo thleng ang. Pakhatna chu indona avanga tawrhna hun thim, pahnihna chu lirnghing avanga tawrhna hun thim te a ni. Hei hi thim thuah hnihna Lalpa min hmuhtir chu ni a ni tiin a sawi. James-a chuan, Indona a sipaite hian a tu lam lam pawhin min dim dawn lo em em a, Zoram mipuiin kan tuar nasa hle dawn a ni, a ti. Jerusalem hual a nih huna insaseng a that ang bawk a, a theih ang anga insaseng a that a rinawm tiin a sawi bawk. Thim thuah hnih dang leh chu lirnghing hi a ni. Pathian hremna avang pawh ni vek bik lovin kan ram lei hnuai hausakna nasa tak phumruk te chu hai chhuah a nih theih nan kan ram leilung a insawi danglam vak a ngai dawn a, he lirnghing he lirnghing hi a na hle dawn a, tawrhna nasa tak a thleng dawn a ni. Hremna emaw tawrhna ringawt aiin ram lei lei hnuai hausakna te hai chhuah a awm theih nan a ni ber tiin a sawi. Sawm pakhatna a rawn ti daih a, sawmna ni awm tak a ni. Remsiami sawi, Remsiami daughter of Zoremsanga, Luangmual West, Presbyterian Kohhrana lawi, kum 15 mi lek, September 2014 Crusade an neih zawh hlim atangin Pathianin Thlarau Thianghlim a hriattirna a dawn dan leh a thil hmuh thim thuah hnih leh Zoram chungchang ama aw ka ngei a sawi a ni a, amah hi Doctor nih tum ruh tak a ni a, hetia thlarau lama inlarna a hmuh atang hi chuan zirlai pawh a zir chhunzawm thei ta rih lo va, thlarau a harh thar tute hringin nau hrin nau vei lamah a buai thei hle a. Hetianga nau a veia a hrinnaah hian Kohhran upa ten inngaihtlawma an lo tawiawm that chuan harhna thlengin Harh tharna nasa tak a thleng zui deuh zel thin. Nula Remsiami hian thim thuah hnih lo thlen hma lawkin Zoramah thlarauva harhna nasa tak a lo thleng a hmu a, a dawtah chuan hun thim rap thlak tak mai indona Lalpan a ruat mite kan ram chhan chhuak turte an rawn che ang, sipaite nasa takin an indo vang. Tikhan a dang pakhat han chhiar leh lawk ila, Saikhuma hrilh lawkna hetia an rawn ziah hran pa hi ka han chhiar leh hrim hrim ange. Zoram thuthlung 1962 atanga 1965 heng zawng zawng hi kei chuan ka hmu ve lovang, Lalpan min thuk ru dawn a ni tiin Saikhuma tiin a rawn ziak a. Ram leh Pathian inkar tluksanna Tiin a rawn ziak a, hei kan rawn sawi leh kan chhiar ah khanin a hma a kan lo chhiar tawh te khang te pawh kha a awm zeuh zeuh niin kan hria a, in lo ngaithla tawh te kan awm chuan in lo hria in lo chhinchhiah ve ngei ka ring a, amaherawh chu tih hian a rawn ziak leh a, kan rawn chhiar nawn leh mai a ni. Zoram sualna hi a nasat tawh em avangin ramin Pathian a helsan a, a tluksan tawh avangin Pathianin kan ram a hawisan anga kan ram leh Pathian inkar chu sakeiin mihring a seh ang hi a ni ang. Kohhran te hi Pathian thlarau hruaina tel lova an kal chuan ram chhiatna leh tlukna mawh an phur ang. Thawhlawm thawh te, Kohhran pawl anga kal dual dual hian ram a siam tha pha lovang. Ringtu nung ringtu nung an vang hle ang, tun hi nuih hun a ni lova, hlim hun a ni hek lo. Zoram sualna hi a nasat tawh em avangin Pathian thinurna kan tawng paw tawh a, chuvang chuan Pathianin kan ram hi a thian fai dawn a, tuman kan pumpelh dawn lo. Pumpelh tuma bihruk emaw, tlan bo tum emaw awm mahse, Tlan bo tum emaw awm mah se, hriin emaw a um zui anga an thi tho tho ang. Nimahsela Pathianin Zofate hi a hmangaih em em si a, a hmangaihna in min tung ding min tung ding leh dawn a, khawvel hriatah chuan min pho lang dawn a ni. Tuna pawimawh ber chu thlarau dan a awm hi a ni, Lalpa hming lam a piang tih ang khan. Hetiang hi Lalpa min hmuh tir kan ram awm dan a nih avangin Zoram hi hunpui thuah thum a tawng ngei ngei dawn a, pakhatna. Hun thim thuah khatna, pahnihna, hun thim thuah hnihna bracket ah a rei lo ang a rawn ti a. Pathumna, Zoram khawvar khawvar leh lei zai awn, Zoram khawvar leh lei zai awn. Pakhatna ah hian hun thim thuah khatna, he hun thim thuah khatna hun chhung hian Zoram chu hetiang hian a awm ang. Ar lawi angin a lawi ang che u anga ar chhuah angin a chhuah leh ang che u. Lehkha them var in nei anga chu chu in hmang tangkai khawp ang. Lui tui te hi in la chawiin in la tlan ang. Ringtu leh ringlotute chungah he thim hi inang rengin a thleng ang. Milian leh khawsa thei, thil ti thei tan chuan a ziaawm deuh mahna. Khing a sawi te khi keini chuan hetiang hawi zawng hian kan hmeh bel a. Hun thim thuak khatna a tih hun chhung hi Zoram buai intan March ni khat 1966 atanga buai reh 1986 hung chhung kan dah sak a. Heng hun chhung hian Zoram dung leh vangah thihna in thla a zar a, mi engemaw zat pawisa lo thlengin nunna an chan a, thisen a luang a ni. Tin, ar lawi ang tia sawi pawh hi sipaiin khua a sawi khawmin group grouping centre sipaiin khua sawi khawmin grouping centre min dah ah min dah khawm a, grouping centre tin te hi hung veka hung vek an ni. Check gate te siamin zalen takin kan pal tlang thei lo a, tin, lehkha them var a tih pawh hi Identity Card Movement Permit ah kan bel sak a, Identity Card Movement Permit keng lo chuan khual khuaah pawh kan kalin kan zin mai kan kalin kan zin mai mai thei lo a ni. Tin, sipai hlava himna zawngin ramhnuaiah mi tam tak kan tlan chhi a, lui tui awmna kan pan ber a, Lui te tui kan chawi a, kan tlan ta ngei bawk a ni. Hetiang hi thil awm dan a lo nih takah chuan a thu puan lawk te nen a inmil riau mai. Hei hi Zoram hun tawn tur hun thim thuah khatna a lo tih thin kha a lo ni dawn hi ka ti ta a ni. Pahnihna, hun thim thuah hnihna. He hun thim thuah hnihna Zoramin A tawng dawn a ni tih a sawi hian a ngai pawimawhin a la run thlak em em a, Lalpan min hmuhtir dan chuan a ti mauh mai si a. Lo thleng ngei ngei tur kan pumpelh hauh loh tur a ti bur mai. Thim thuah hnihna a hrilh ve dan chuan thim tak, thim chhah tak tih bakin he thim thuah hnih hi a sawi fiah lo. Chu chuan Zoram hi a khuh dawn a ni. Mihrinna thilah chuan pumpelh chi a ni dawn lo. Eng thil mah pumpelh thei, pumpelh tir thei emaw, chhan thei emaw a awm lo reng reng. Amaherawhchu he thim thuah hnihna hi pumpelh emaw, paltlang theihna emaw kawng khat chauh a awm a, chu chu Lalpa a tak taka innghattu te chauhin he thim thuah hnihna hi an paltlang ang a ti a ni. A sawi zel danah chuan he thim thuah hnihnaah hian Lalpa chu tunge a nih? Kan Pathian chu a nung a ni tih a ti lang chiang em em dawn a tiin tin Lalpa a tak taka in Lalpa a a tak taka innghattute ni hlawh tur thu uar takin a sawi thin. Kan van chhiar bah thin em. An record nawn leh dawn buai thlak tawh sia. He thim thua hnihna chungchangah hian thuchah pawimawh a ti em em, a chau ngun em em chu Lalpa ah hian a tak takin in nghat tlat rawh u tih hi a ni. Thim thuah khatna tia sawi thuah kha chuan han ngaihbel tur leh hmehbel tur kan nei ngei mai a, amaherawhchu he thim thuah hnihna tih hun pawimawh a ti em em chu Zoramin ka la tawn loh leh kan hmuh theih loh ah kan dah ringawt mai a, eng tak niang maw? Thim thuah hnih chu hetiang hian a sawi. Khawchhak lam atangin hnam kawlh an lo kal ang a, in ui leh ar ei theih thil zawng zawng an ei buan buan ang a, sawkhaw nei lo an nih avangin in hmeichhia te an pawng sual mai ang. Nangmahni erawh chu a ti pawi lo ang che u, hlau suh u, Kan ram thianfaitute an ni e. Heta khawchhak atanga hnam kawlh lo kal tur a tih hi Zoram chhim lam atanga lo kal lo lut tur angin a sawi bawk. Keini erawh chuan kan a ngaihna kan hre lo hle. Han ngaih belh emaw? han tin zawn tur ang chi kan hre lo, kan bo hle a ni. Tin, hun thim thuah khatna nen chuan tehkhin chi ni lo, tiin a sawi tel bawk. Pathumna, Zoram khawvar lei zai awn. Zoramin khawvar a thlen huna Zoram awm dan tur leh hmel hmang a sawi hian a hmelah pawh lang thei khawp hian a hlimin a sawi tui thei em em thin a. Thim thuah hnihna a sawi lai hmel leh Zoram khawvar Zoram khawvar hun thu a sawi lai hmel chu danglam tak a ni. Tichuan Zoram khawvar hun lei zai awnah chuan hetiang dinhmunah hian Zoram chu Lalpan a dah tawh dawn a ti. Hetiang hian pakhatna, Lalpan Zoram hi milem ban sawm nei laka ta a la chhuak dawn. Pahnihna, Zoram hi changkha ang maiin Changkha ang mai tiin sit suh. Lalpan Zoram lei hnuaiah hian hosakna na men lo a phum asin. Lunghlu, rangkachak, lungalh thei, tui tuialh thei te na men lo Lalpan Zoram lei hnuaiah a dah a, heng hi hai chhuah a ni ang. Pathumna, Zoram lei hnuai hosakna Lalpan a thuh ruk hi milem ban sawm nei hnuaia Zoram awm chhung chuan Lalpan hai chhuah a phal lo. A hunah hai chhuah a ni ang. Palina, Zoram leilung hosakna leh malsawna pawh hi Lalpan min hmuhtir dan chuan sawi hian a siak lo. Buhvui te hi sakawr mei buk tiat tiat an ni ang a, sawntlung el khat tah mai pawh hian nau rual chhung tlai an thar dawn a ni. Tin, alu te hi lungthu tiat tiatin an thar ang a, Balhla bu te hi dawrawn ṭin thum dawng aia lian lian an ni ang a, a kung te hi indo ṭek ṭuk ang. Dai vel di di hmun leh phul hmunah te buh thlai leh thei chi hrang hrang te hi an la hmin tir ter tuar ang, tiar tuar ang a nih hi. Umm. Pangana, Besuri ram saw Zoram buh zem tur a nih saw. Besuri hi Chhimtuipui District huam chhunga awm a ni. Parukna, Khawvel sorkar lian te lian lian te hian Zoram hi a intlawn siak dawn ni. Ram lo ding tur chu khawvel sorkar dang te hian an rawn tanpui rawn anga, hmasawnna leh malsawmna a luang lut dur dur dawn ni. Tarsis lawnglian ten Hmakhalh a inchuh ang, a inchuh ang khan khawvel sorkar lian te hian Zoram dawr tur hian hmakhalh a la inchuh dawn a ni. Pasarihna, tlang leh tlang inkarah te hian thirhrui hi a inzam tuk a, chung thirhruiah te chuan tawlai lir hi a intlai pel zut zut a ni. Sangha manna len hi khawmualah dah ila, A ziain chhim leh hmar, chhak leh thlanga hawi ang hian Zoram dung leh vangah hian tawlai lir kawng hi a inzam tluk a ni. Pariatna, lui dung leh lengkir kham hnuaiah te hian khawl ropui tak tak leh thil thi thei tak tak te hi a inbun fir fer bawk ang. Pakuana, Zoram hmun tam takah hian thlawh theihna Tum hmun a awm fer fur ang. Sawmna, Zoram kawngpui khawtchhuah hi hmar lam ni tawh lovin chhim lam a ni tawh zawk ang. Hmar lam kawtchhuah kawngpui hi a la ping ang. Zoram khawvel kawtchhuah hi chhim lam a ni tawh dawn avangin sawng a kiap lawngchawlhna te Chaw in la hmang tangkai em em ang. Sawm pakhatna, Zoram hi Zoram hi ram ni eng, malsawmna lei zai awn a ni tawh ang. Sawm pahnihna, Heng hi thlasik anga khel lovin a lo thleng ngei ngei dawn lo ngai reng rawh u. Sawm pathumna, Heng zawng zawng hi kei chuan ka hmu ve lovang, Lalpan min thuk ru dawn a ni. A sawi lawk ang ngeiin May ni 18 sangha 65 khan kum 54 mi niin a boral ta a ni. Aw khati zawng kha kan chhiar theih ni mai sela, kan sawi tak ang khanin kan chhiar bahlah lutuk a, han chhiar nawn han chhiar nawn pawh hianin kan chhiar fuh hlei thei lo a, i mi hriatthiamna kan rawn ngen nawn leh a ni a, kha a kan thluk danah te khatiang ang pawh khan Tih dik lo nuai kan neiin a rinawm tak meuh meuh a, comment ah te pawh khan min rawn hau bawrh bawrh ula, ka pawi ti chuang miah lo a ni tih kha kan hmasawnna tur a ni zel mai tiin kei chuan ka ring thiam mai a, chumi ni vang chuan suih in sawi se hreh loh tur a ni tih kha kan sawi duh a, kha a hrang hrang ka rawn chhiar a, China ral lian tur chungchang a rawn ziah te. Tin khalai inlarna an lo hmuh an lo sawi lawk te, Zoram hun tawn tur an lo sawi lawk te kan han chhiar a, tin kan chhiar tawh hnu ka han chhiar nawn leh te tikhan ai kim deuh zawk a, ka han chhiar te an lo awm a, khang kha kan ngaithla nawnin kan chhiar nawn ah khan lo ngai mai ila, khang kha chu min lo hrethiam hram hram turin ka han ngen cheu a ni. Ngaithla tute kan mamawh chu Krista, Isua Krista kan mamawh a, kan nunah englai pawh a awm reng a ngai a ni. Eng hun pawh lo thleng se, Krishna nena kan inzawm tlat chuanin he leiah boral mai la kan nunna tur kan pan dawn a ni tih kha hria ila, kan he leiah kan thih pawn chatuan nunna kan neihna a ni zawk dawn si a tih kha a tawp nan kan sawi duh a ni. Thlirtu leh ngaithlatute in zavaiin hun hman nuam vek ule.